pasal tha thon thu thang le fal bung som li panhina ziak tu ma chuan a hra sel chirian lal lian dun za thang chuan alal puan le lukhum nen lalin lu ka pui zol duaya thumhukin abula anupui poi zinga mel tha soingat mansungi thuin ansira poi chitin soilo lalfanu truan triali chu thuin pasal tha nol hung lengsu le thakhur te chuan an thut puya aro rel pui million tia an ko mai te chu an thu nuk bok lalmual zau tok nein mi puyan khat mu pa in zali chuang khuwa an nia than ron chiral mai tur din thar le tur lal hi za phuwa za thlak ania an za em bokani lalmuala chuan tlangwal som velin hruisual kengin lu sei valupa zela chu an hlap pop mai thi nunga an hlap nu chuan lal lian dun za thang chuan ban ron pharin atoke soiro le lu sei chi hi kanram wala engwanga ron lang ve ngut nge in ni a han ti tura valupa zela chuan lal nun rong pa ka thian ten an ron that khopang che lu sei chi te hi I mu le I riat ang mai kan ni tolo pon lam thirna kan lung rual lo ani mai thei ma se thian chan thi ngam ti thin kan ni asin I khure lo I du le min thatla ka thi sen mo zong in phurdon khop mai a han ti rual chuan a biang chu risokin a thal chiang kher mai ma se lal lian dun za thang chuan hreng ro a soi chu thlinge mo chu lo en tiang ka pasal tha pathum lampan ngam tu ma anom karing lo trin ro mi so min vengula atlan chua chuan a veng tu zongin nunin chanang fa nai hoi ro khachu sala chor ro ti in an trin ta vek mai chal khu pate po ai hranga chongkunga zakunga chal nge ngate baka far pui wal pakhat bak chu an trin ta ni kha chal nge nga chuan kan thian liam ta te chuan tluang takin an tum raman thleng emang chu mo ole keini lam hi engtin nge niang a han ti chuan chal khu pa chuan zanina tangin chet kan lang paruk kan nia panhi zelin kanin kopanga khuwa kan ti buayang a han ti a ma taka zanri barin chongkung aten khokai na engkim an lo hresa to boka an zinga hian far puiwal benglian ale chal khupa in kopin chongkung ale zakunga anin kopa chalnge ale ai ranga khan thu matangin khu an kai don ani chal khupa hian a du rum hle to a kan mu apiang lulak tur chuti rualin kan valupa zela hi aladamina langa ani chanchua phot kadu ani kan chanchua to chuan khu hal ral vektur ati cher mai benglian anen chuan chirian khomar loya kain lusei te anga zolbuk nei velo anni miau awangin zolbuk hi trangkain enga moni khuwa tha in trangkai hlema se zolbuk an hualfu to chuan chuti hlau ani mai sia hetia zolbuk nei lo khuwa zong in khata chet lama se indanga tanga tlangwal ron chuak zong ven ne a harawangin a that zok na po a om ve ome chal khupa chuan benglian han en zukin izamem thi huamin ania chet katum I hlawe mo thi hre chuan daya lo om meila a han ti a chuti anin biak lai chuan papakhat an sira liam an han mu chuan chal khupa chuan a han zui vata avasat ringhal sok mai in noi thim lama hnuk lutin chupa ke phui ui chu enin ka thian te tan ti sapin benglian han enin alu khatan ro le a han ti a benglian a chuan alu chu tan sakin chal khupa chuan in hnuaya khan alu khaila atak sa ero so in hnuaya son vadaro a han ti chuan kumlama a aya kumbi tamjok mani se kongeng kima aphak lo ti a hriat awangin
beng lian a hian chalkhu pathu hi azom thre haulo chalkhu pale beng lian a liam zel chuan in sang an han bi kuala nula rim an ni deuh zel mai afala han hu tur po an nei ta ei lo chalkhu pa chuan solai eng zual deuh om na lam so pantiang lalina ni nge yang a han ti a beng lian a chuan o lalin ni in ka hria voi khat chia ka kai ve a ka re chiang ve lem lo a han ti a chalkhu pa chu aliam puat mai lalin hnuaya chuan han lutin lalin ngei chu alo ni a lalin chunga zong thom po tha kher mai chuat ong atanga han bi in lalfanu tuan tuli mel a han muzet chu beng lian chu aphulo chau mai chalkhu pa na ka han kom zokin a tha e a han tingota chalkhu pa chuan an that na lam en su kan mel ma an ni na hrengreng la ni mai chidang zinga hian lusei chemsen in lekhum kan ngai palange ka kong dal chu eng chi po ka thian po ni se zu ka tum don hau lo nia ati lai chuan lal lian dun za thang chuan atlangwal pakhat enin lusei pa chu in zo na chang du to em a han ti a chu pa chuan lalpa teunang o so tiang em malulul so anom karing lo chan som vek mai la eng ma asoi lovang tha mai ka du hial to a han ti chuan lalpa chuan thadri love asoi kha ka thian te an ron kal don ati kha naktu ka tangin ral veng in daula fa nai sal mai ni lo lu sei sal kan kolang chu mole ti in a han nui huwa lalpa len zia mai chu pui takani lu sei chi ti ai chuan an lo ruwa khaw ngiang mai an thu soi zong chu beng lian a chuan hre ve hek lo chalkhu pa chuan chuak ro aron ti chuan beng lian a po ngoi ranga chuakin chalkhu pa chuan helama kha pa kha ron chuak don kan zuyang kan valupa zela omna lama min hruai nge yang a han ti a lalin an en reng lai chuan lalin tuala chuan mi panga ron langin an thu soi po dang lam lo kha lu sei lulul zia kha amak hial zok mai kan lalpa la in tharem ti si lo siang kul kholama zong an kai hau lovang keini hi kan phim khur lo te chuan thi kan tamzek mai the ania tia lalin kai an tum lai chuan an midu an chan reng chu ron langin enga in ron lana tin anin pe mol loma midang chu lalina lutin chu pa chuan leilam bi in lalmual chu adung zonga tan tlangin aliam ta ngala chalkhu pate chuan zui vatin chu pa chuan marloi lama pan ta thlat mai chalkhu pa chuan kan kaina lam kha pan thlat mai a han ti a beng lian a poin kan zui sual ani mai lo mo a han ti a chalkhu pa chuan sual lowang ti in an zui zela tu te emo an tok le zau thina anin be zui zel bok nen an tu mangin an chak thei hau lo mai in top beran thleng ta chu pa chu ding lama pengin in top bera tanga chaklam hoya in sei ut mai in lian hau si lo chu panin pona chuan tu te emo lo omin an lo bengal mol mai chu pa chuan lalpa chuan tha ala rim ti lo a han ti a chu in chuan nuai anei lova a chuat leiring ni in a bangkong chen vel thleng chu thingtuai phui takaramani a tukver anei lo ni in alanga anei ani po in pakhat bak anei rin omlo chu mai ni lo mau phel phokin ain hung veka lu tlang mai a hardan tur zia chu en mai poina chiang reng mai a chunga tlangwal panga anom ti po chianga chalkhu pa chuan engti han lu nge tha ang ti angai tu aneu lain beng lian a chuan ava bui thlak don em a chunga om po hriat an va har don em a han ti a chalkhu pa chuan thut zai relin chu in chung bi dan tur angai tu wang mai in hung vek ani wang nge ni ang
an veng uluk san lo hle mai chal khupa chuan eng po ni se min lo veng la pala son lon ka han tu mange ti ngai na dang om to lo a han ti a benglian a chuan a ti chi lo wang a han ti chuan chal khupa chuan ti chi le ti chi lo thlir hun ani lo ve a han ti a ani na taka chuan leng hon hun em po la ni lo a in chu a fal deuh na la hetiang hi mun ruk la ya chirian khuwa hian a oma an mi man te an khung na bi ka ni a soito angin kong chen om tur thing tuai an tlar veka chumi pona in bang nen lam thum om vela in hlata an hung le veka an hung na po hi a khau tok hle ang ti a hriata chal khupa hian leng hon hun la ni lo ma se midang panga lalin kai te kha an ron kir le ngei arina wangin an ron kir ma a chet lak hi tha in a hriani chuti rualin chesual hlo ta ang sela emo a chunga om lain ron kir ta si sela ani chopin manani nge yang le bengli na chuan ngak dewila luna konga om mai thenia ho i han bi kwal do ni la a han ti chuan chal khupa chuan niang miang a han ti lai chuan tu emo hian i soidon lo mo a han ti tuara zela o ngei mai chuan poi che ho in trong ka shelo ka soidon hek lo in du le min that mai ro eng ma min zo to su ka chang to don lo cheu a han ti chuan enge mori thuai chuan zuin pon ron chuak pa in alulul e mai ti ngai na om lo aron ti chuaka chal khupale bengli na kal kwal chuan thil hria chu pakhat an nei ta tlat mai chu in chu achung khu ani lo thing tuai chu phuilem lo takin an kham vek ti an hreta chal khupa chuan a tha e a hung na ka in chunga son ka kayanga in chunga ka lut theyang a han ti a thil tum zong han phal rual ani lo ma se chal khupan na tum to chu nial rual ani si lo bengli na chuan kong kalama khan kalo omang engemo a thlen chuan kalo sai pop pop mayang a han ti a ma se chal khupa chuan ka taksa thal fanga bur ani lo chuan thomi lo chu tur ani lo a han ti a bengli na hian makati tual mai farpui khuwa hian zela le raldo wabak chal khupa hre chiang em tu an la om mang lo bengli na phei chuan la hre chiang lo takani chal khupa chuan in hung na pal chu panin a han kai tana a zei kher mai a in hung sang boka in chung zol zeta in hung kha ani a ma se a chi phan lon thleng ta po ni se kong ala ko hau lowang le thlasik bo ruak vot ang ring tak ani to awangin chu in veng tu tlangwal panga te poin pona me chemin an la ti lang mai alama in muthun ala nilova tu man an mi man hi an ron chan ngam hi an ring lo boka in chunga nget taka thun ani le zel nen an ngai sak lo kher mai chal khupa poin aza ve pel to in a han von le chi mau phel chu alo ro to fu mai a han kuai chu atliak ngal rop mai pona meilum ai te po re ngal thapin eng thom nge an ti ngal sap sapa a re zui ta ka zong an ti ngai an vorle sap mai chal khupa chuan ti dan thlak vatin a om na zona palan phur na sui chu a zai chat ta zunga pal chung lam zel chuan thlak a hlo lo bokaniang alo ro em to lo ni leya han rap le zet zong aleng holin pal hung na mau chu apot kau thei to a in hung lama chitla ani boka phen tu dang om lo ma se a thim awangin a chet po a ol sam pha ta in hung na chunga chuan om ran to in banglama chuan a ke artui chawle rapin an kal phei zai a thleng ve mai in bang phur na chu a han zai chat le zunga an lo phur na sa hle mai mun som don a zai cha po in lu na lengin ala kuai theilo
thing tua han ti le ma uipum rual thul an ni hloma ma se a fing tangang chuan uipum rual in kar zela thing tuai ban puam tia lo zel chu hrefu in pakhat a han zai thla a kota pum mai ma se han lu rual ala ni lo uipum rual pakhat chu a han zai chat le a lut leng ta zan mai chu ti lai chuan tu emo hian a om na lam ron panin a ron zung kho tur mai chal khu pa po banga bet thlopin chu pa lain a ron zun khum ang tura a zun zo a voi ni a han thing nok noka trong pa lang in akir vele tamai chal khu pa po in chung chu eng tin emo a han kai lut nola in chung patling hlam som chuang zet sei ang reng tak lai tak a ban lian ang reng tak an phuna tu emo an tron be chu awa mu ma se chu lam pana tum lai chuan in chunga tu emo ron lutin valupa zela omna lam panin hey lu sei pa ilo mu hi lelo ti pa in aron chui troka ki le mai atum lai chuan zela chuan kanuin ti za lu sei chi te hi than ron chi te hian in lo lau le ani don hi heti khopa min phuar nuwa zun zunga chua po in phal lo chu ani sia a han ti au ki an hiamin a chaw le ti po ri reng mai abulami kalkian mai atum lai chuan zela chuan than ron ho hi in lo wa han do em ve in do zeb zia ka hrechi a han ti zui zet chu a chal chu ri fokin adak ngal on mai chu mai la ni lo a voi ni nan adak zui le or mai bok valu pa zela chuan alu thing nokin a chala tanga thisen luang chok zoi chuan ati boi ve haulo ikut thak chu avana lo em min han hnek le ta che engma ti theilova min phuar chung hian mo kut min thak lu sei chi te chuan chem kan pe an ma kan ding thina sin nang ni ve mai hi chu in van nep em ve ti pa in ake chuan lei a han per dota than ron pa chu in herin chu mai a han tum lai chuan chal khu pa chu dok zokin chu pa ron hoi zok maya tak chuan akut tum chang zet chuan a han hnek bur mai chu pa chu pai ang thlopin a hlom noka chal khu pa chuan pan ngal thuain a rok hrui chu a han zai chat ngal thota kongka sira han da in valupa zela omna lam panin an phuarna a han zai chat ngala zela chuan nangmo ti in akut nung khirna phel to ma se an phuar rei to awangin malam zonga a han lek tur chu har sa ti kher mai a ban rol trol chu han thing nokin chal khupa chem pakha chu humin poi ho mi doi je pho ka chuna chuak in thian pa la amu hil dai si ron lu dula min han jun tir ta che a han ti pon lama mi pakhat chu tong lunga ron lutin lu sei rim chepa ta khan jung ro ti le zela ron ben a han tum kuta han lek kang chi chu tu emo hian lo manin aban rek chu a met kliak mai done moti tur khopin anna ati a thing hal nok mai chu chia chu valu pa zela chuan a chip thak ta sia mai a thom ana ta deuh nen pon lama om pathum te chu ron tlan lutin mai chuan tia zela ron pan an han tum chu an hnung lama tang chuan chal ku pa chuan an lu alo sa thon mok ta mai le chal ku pa chuan kal ro le nung lama khan kan liam thuai ngai nia an ti valu pa zela chuan pen han tum chu alu hai chu tu mai turin apai ta dor mai chal khu pa chuan lo vuan vatin eng tin emo a han chu puya pal hung nan pan lai chuan in hung na kong ka chu ari thuaya tu emo o hian in vare ma ve tieron avin an thian panga te kha an ron kir to lo ni benglian a chuan ron pui vatin valu pa chu pom lokin
Anom na pia in ni na hnuai lama chuan atlan lu pui thuai mai chal khupa ron thleng ve nga la chuti lai chuan auri alo chuak ta no mai le chu in lama chuan thoma om nga luai luai a chuti lai chuan lalin lama chuan na tur tre vong thom ron omin chim loya po na tur aw rong thom aron ombok chal khupa chuan tol thuayang kan che sual thei ti in chuti lai chuan anom na bula te chuan tlangwal an tlan ton thuak mai pasal tha leng su ron thlengin khai o in van nep em ve a nga ro in man le lo te chuan in va in lu in chan khopang nang ni po liam ro ati tuara pasal tha pathum te chuan mangang aw rol lo chu na lam chu an pan thuai mai mi pa an tam boka an tlan ko kal nok mai chirian lalin le avela mi pui pungkhom luai in pasal tha pathum te ni se an ho te nen an tlan dar sanga chal nge nga te omna lama ero chal nge nga hian chal khupati thin danin thangalo kam chuni in papakhatin alo ra lo awangin ake pha tlang pur khopa molzum pali ngot ara awanga aw rong ani ti an hriat chuan ral kut nu ni in an ngai lem lo nge nu chui ta nge an ti reng lo chuti lain chongkung ale ai ranga omna lama ero ai ranga thinin atur tak lo wanga mi pani alo sa awangin ral kut nu nge ti hairual ani lo awangin pasal tha thakura le a ho mi somthum te chuan nu an zui ngal chat mai thakura poi chi nga nu chui thiam lot lak nia an soi hi afingin an rim a hre thei an ti hial kha ani a thian te ai adang lam na po ani ta reng ani ai sang le chongkung liam zel po chuan thom an han ngai thla thina maktak main an ron tin zon fu zel mai an nu te an han thu ve thina in an ron jong mu zel mai si chongkung a chuan engpo ni se buk lampan phut mayang ati tangut mai ai sang a point ni buk lampanila an la ron liam ta zel ani le siang kul kholama kan kai mai athang an ti a an nunga hian chalnge ngaten an ron zui ve zel bok ma se an mi zui te hi an tam em awangin han po mai rual ani lo zan khat an chet na mi pariat ngotin nunan chana pakhatin hliam puya tur bok chirian khuwa tan po ngai zam mai chi ani hau lo reng ani chal khupale benglian ate ero in nuaya an latum ran mai valupa zelani se achaw tol mai si liam mai ro ke chuan kalo thi chilang a han ti thin ma se chal khupa eroin kaliam san don reng lo che an ngamani le minron zelang miang ati mau mai si thom ma hladewa an hriat chuan an han tol chuak tana benglian a chuan valupa chu pobahlatin chak zetin han liam puya an hnunga chal khupa chuan ron vengin an van duaina tur nge ni ang benglian a chuan enge mopalin atluta khut mai valupa po thlawin chu thoma chuan poi val som vel an ron tlan nga la benglian a chuan valupa chu han pom kangin a han liam pui le lai chuan chal khupa chuan helama ka ome ti in benglian om lo na lama atlan tamai thui po atlan ma chuan amalam atlan tum na lama chuan leng su le anaw te an lo om thup mai mei cher an lo keng fur mai chal khupa chu ding chotin a han hoi kuala an lo hual vek to lo ni achem tum humin lo nai ula indu tak ani mo kanin sa chen zoi mei tur la ni a han ti a leng su chuan boila rapper vekila ni meilom ati lai chuan lal lian dun za thang chu ronlang nolin thatlovang man vek ro arolin kan thadang mai chuan lu seipa in pe la itana thazokang a han ti chuan chal khupa chuan in pe a
kan nam zia ni love a han ti a an nai pa zela maut lu khate ma chau in an hlat to chal khu pa chuan indu tak tak ani mo tia dok zokin atlan chu ana tur vai kok atum lain pani zong tre thot thot satin atu khum rino choka wangin apai dota tuai mo puma chuan wathamin atham na bokaniang chu pa chu rak ngal von vonin adul vun tlamai tur chu na ati in midangin ron pui watin po thak mai an han tum ngota chal khu pakut chu an pot son hlei thei haulo chal khu pani se amit su sula azoi tual mai si ma se atham na ero atha mai lo atham pa rak na satalu tuka chuan pakhat chuan athian pa dara vuanin ahan phi son ta don mai chu pa dul vun chu a khok ngal tuam mai zong na avati ngai em chu pa rak rong lai chuan tuai mo hian chal khu pakut chu aron hlap pop mai ami tham pa dul vun nen chuan atla hloka lal lian dun za thang chu aron thlen ta ka chuan mi pui po an rimur mura kha pa kharon hruai ro midang u mula an va in manang chu tia asoi ngai buk soi le in aruk tak chuan chal khu pa chu angai sang kher mai hoi senati in engtin nge khati tak khan atham nge thei jok ti chu angai tu azui ne breng mai chal khu pa an chir ron na saboka aka atanga thisen chuak zoin engma hre mu mal to lo lal mual le chara chuan the thlachorin a ngai rengin lalpa chuan mi som khan veng ula abak zongin midang tlan chok ro a han ti zuya chirian vale pasal tha te chu an tlan sanga nu an mu na lam chu in thenin an dar sang mai thakhura chuan lal mual tlangwal te puin lal fanu tuan tu li chuan an mual lu seiwal turan mai chu makti takina mel reng mai hetiang reng mi panom thei ani mo ti in athin lung asudup dup mai chal khu pani se eng ma hre to lo lalpa chuan kaina ron lalu dula kuthak to lo tur khatiang kho pa hoi sen kala hrengai lo anun kan zuariang ati tamai thakhura chuan lalpa chuti turem ni afama komve kan tlangwalin nu na chan phani kha a han ti chuan lalpa chuan athilo wang ka ti hleinem tuna ero anun zuwa ka duri engma soyangai to lo rang takin ronda lut ula ato pali ula aba ka ngai lowang ati le ta ka chuan midang zong chu kiangin thakhura le midang pathum chuan lalina zon lutin lalpa chuan a bol pu ko tirin a en kol tir ta ngal chu maktilon omlo chal ngenga le ai sanga liam zel ero pani chawan ni boka anin veng thei hlau mai eng tin emo anin sa seng theya benglian ani se chal khuba bak an mu tak lawa khan an zui talo hlau mai chu an van nei kher mai zanlaya han thlen chuan valupa zelale benglian chu chirian khodai mai alo omin kho chung chu an la rinuai renga an tlaiwa thak don in alang reng mai chuti lai chuan zela chuan chal khu pakha khoya nge aron ti chuaka benglian chuan ka hrelo a han ti chuan zela chuan khoya nge ka chem poi ho mai ka han chat vek lo te ang a han ti a ma se eng ma ti thei chuang ho lo heti lai hian chongkung le zakunga an ron lang nol mai benglian chuan khoya nge midang a han ti chuan an hriat bik lo thu soin zakunga chuan engpo ni se khua an veng phui vek to kan buk lampan phot mai a thaberang ati awangin valupa zela chu pobalhatin an liam tanal nal mai valupa zela ni se ni khua a hrelo zui le ta zel boknen an din mun chu a cheviau in alangta khowardona buk an wathlen chuan ai sang le chalnge ngalo om to in an mel an chaw le ti po hriat khop mai thilom dan te soi zung in chalnge nga chuan
khoi ange chal khupa a han ti chuan benglian a chuan zep thu cheng lo tuna zong athi tong tlangwal som ni do ni nan bor lai chu ka mu a bak eng ma ka mu zui to lo a han ti chuan chal nge nga chuan ava pui tak em ipa nen po in hu man don talawani mo ngoi te u valu pa ka boi pui te u e taka zakung nang hian chal khu papa I shemil lo mo a han ti ngota zakung a chuan shemai ngot nang khoi khuange tunge apa minga han ti chuan chongkung a chuan chal khu papa chu kai room ania belzol khua ania wangin ishiat ngei karing alo ti thuaya zakung a poin e ani takmo shete renge khotwal khat kan ni reng chu apa ni se padamani asoi fo thin ka ani ang mo ka fapa chal khu panen in ang hle mai ati fo thina voi khat po khuang kai khua a fapa ngai venturin kan liam to ma se kan mutalo ni kha atira khan lo in ria ila thaturania ma se tu na zong atai zo ta ni ome pakai ru ma chuan kan in bul maya in nein afapa ang china lo min en athian pa ber man thiang tu pa kan ya wangin min ngai na em ani o ava pui tak em lo thi lo hlo sela a han ti lai chuan benglian a chuan athi ngei ka ring to an bor lai khan ka en reng ringota valupa boi pui ngai bok nen ka mu le chuan abana chelin lalmul panin an hnu ka athi to in ka ria a han ti benglian soi ang ngei hian atira khan an hnuk nge ya ma se an hnuk reilo khovar tur vanwar alan det lai chuan valupa zela po lo khu khar kharin chomkunga chuan nei vati ni thaim I har to mo a han ti valupa zela chuan ka zia khoi ange ka a han ti benglian a chuan kan bu gai to hei kan him to in ka ria ma se kan him rei kher lo mai thei alo ti chuan zela po chaw chungin aron thu chuaka khoi ange ka naw chal khupa aron ti le tu man chan ngai na vak an shelo benglian a chuan aron chan chuak che ma se ama zo kan chan thei taloni kha a han ti mai chu zela chu ron ding chuak zokin kanaw an khoi vai chuan an chak lo khopang ti in hachanga thiel rap mai ala khur lak ti po alang reng mai zela chuan inva bm ala dam mi lo mo a han ti le ma se ai sang a chuan khai adam po gan ring to lo ve alo ti vata ma se zela chuan alu vun tal ka hon ngei turani a han ti chuta chongkung a chuan ole kan thlem mai sia engpo ni se kan kholam pan phot mayang thatharin chet lak kan ngai ni berhi voin lampo hian min ron jong mu mai ome a han ti chal nge nga chuan em kan ti lo tura ngai la zanin chuan khu han bi le ka du ka thian pa kha athi ka ring lo a han ti chuan zela point a tha khopang kan tlan che mai tura ni lo aron ti ve ta ka chuan voin lam jong ha dam kan mamo ti in zakung aron trong ta ka chuan tha an lo ti vek mai bok ni zan lama ha takin hunan manga an tlaiwar thak ba ka tuna valu pa zela ni se ala chau zian hailo rel de buat sein a thenin ralven atrulan ti awangin benglian ale chongkung a chuan ralan veng ani reipo ralan veng lo ti chuan siang kul kholam leilo na ron kai tum za ho pasal thate an mu ba ka chirian pasal thate mun tin deuh tho awak dar an mutamai benglian ale chongkung a chu rang taka chukin an thian te omna lam an pan thuaya soifo to angin poi ho ram hi chu tlang cheng chi ani lem lo boka an lam pan po a mu thui thei khop mai an vatlen chuan an thona sale mai chal nge nga chuan enge ni ta lo tia an thil mu an soi zet chuan an mang ang ru kher mai ai sang a poin siang kul kholam thil thleng tur om kha a hre thiam ngal mai bok ole engpo ni se kan du emadu lo emo
kan ram lam pan phot mai kan ngai ni chu kan huai a hun lo ve nun kan chan te chuan kan thian pa mai ba ka kan thian te phu ba kan la thei lovang a han ti a heti lai takhian zela ero alo mu hil le to enga mu changin lu seiwal ani awangin tlom ngai takin a omani maya atak sai na thlin mol lo wangin relo te a amu hil zui le ngal zel mai ani ani na taka chuan zela hi adam chu arin om reng reng lo ako chunglam hi engti chi in nge a om hriat ani lo apum le oma an tlo na sat em awangin an mu thei lo chunglam hi ana hle in a rinom hriang kul kholam te chuan leilon chu ron kai man lovin leng su le anau te nen ral khata tanga in awin luikam khoilai mo vela an an rin thu an soyawangin hriang kul lampo an lo kai lo mai alo ni leng su le lam in ko te awang chuan chalnge nga te lampo an in sa seng zo thuaya tuk thuan po an bar man lova an cho min sa te nen an liam anga ya chalnge nga chuan valupa zela chu apu a nunglam le malama an in veng ton ve rana thuyang reng tak an liam to nu po in chirian walte tho mala zel mai korte ang reng tak an juk khenga tlem thok han la in an han chol deta chuti lai chuan valupa zela chu thovak vakin biak a the thei bok si lo karlova achat zui ta mai si zong lu seiwal te thin awahan rim te lul em chalnge nga chuan keizong nun po chan huamin ka kir le don a han ti a an vai chuan kir le an du vek ma se ai sanga chalchang deuh to alo lova ngoi te u kan ramwal thleng photila kan thian te po an ron lang to mai thei kan lung hak don nia chet la thaturin in siam rem kan ngai e kan tum ram po kan kai man to lo mai thei han ti a heti lai po hian chalkhu pachu ala har lova ama anda na in niam zet din po din lei thei lo in zau lem lo taka chuan aveng tu pathum tenen an thu rana pakhat chuan ente u lusei pa hi ke ka lau rutlat nia ati tanguta ma se adeu so na trong kam zo ani ti an thria da wangin midang point ke po ka lau an lo ti ta sap sapa engma thelo tur an ngai chalkhu pachuan alo mel rule thin an khoile anga aum mia awangin thi har turin an ngai lo chaktiang loya engtin tak thi sen luang don mo enge la thleng zelang le tu hriat vanisu fungki choi mo ram tuan rel mo chaktiang khi tiang ram la a khuan dim changang mo chengrang ri kol thom cham rengang mo dar feng wal rual kal rem thom man khurang mo misrang sasang zam ngai lo seifer wal ten to lo pon nen malam panin chaktiang ral kan kai do ne